Awle, story thar ngaihthlak tur kan nei leh dawn a, story pahnih kan kawp leh dawn tihna nih chu min lo ngaihthlak sak leh theuh ula, tun tum kan story thar tur hi KDB niin a ziaktu hi Apuii Tlau a ni a, chapter one ngaithla ngu aw. Agnes Lalduhsaki POV. Dar engzat velah nge rawn chhain tum? Lehlam atanga ka nuina rawn tih lang lang chuan, Hre lo, Aumapuia hian chaw ei kham a tia, dar sawm vel bawr a niang tiin ka rin dan vel chu ka sawi a, ka nu pawn a lo pawm hle. Rei zet kan inbiak hnuah fimkhur tur leh kan chhuah dawna be leh tura min chah mawlh mawlh hnuah phone chu kan dah thei ta hram a. Kan sitting room ve deuh reuh zau lo te a kan thut phah ah chuan ka thu thla nghal duai a. I in pack fel tawh mi? U Mapuia'n bathroom atang a rawn chhuah pah a tih chuan umm ka lo ti thuai a. Theihnghilh leh lei hmaih palh vel i nei nge nei lo kha ngaihtuah la aw, kal leh hun a la hla mai thei a nia a ti ve leh sup a. Room lamah inthlak turin a lut phei a, kei erawh vawiin nileng kan che hah bawk nen ka mu hle hle rih. Ka phone rawn ri chu pei lo zetin ka ban leh a, ka thiannu hmangaih Kimi. Aw, teh tawp a, min va biak pei loh hmel ve a Eki a rawn ti nghal hlar a, ka nui sak ringawt, a thinchhe ve mai sia, ka best ve ber a nia, mahse kan inhmu khat khawp mai, kan school luhna inang lo bawk nen, mahse thian tha te te atanga kawm tawh hi zawng thinlungin a pawh a, kan inthlah thei tak tak chuang lo. Peih teh nang, nui chunga ka lo tih chuan a chek tlak tlak a, a ner nasa leh dawn tih lah ka hre reng, chumi avang te pawh chu aniang ka nui ka nui mai. Ngawi mai teh, ka tum ka chhutsan leh zawk dawn che mawni a rawn ti leh kha kha a, eng tak tum ve leh ni maw? A rilru lian chi hi a ni ve a, an inchhungah pawh a duh apiang chu ti thei lutuk a ni, a luhlul em a, a chang hi chuan Mahse aman sual phah nan a hmang hran chuang lo erawh a lawmawm lam a ni. Sual leh vaih phei se chuan a nasa ngawt ang tih theih tur mi a nia, mahse ka tan erawh ka best a ni tho tho. Sawila Duatpui, thu chhuak pah chuan nui chungin ka ti let a, ka tuilumna lamah chuan pheiin a lo so chiah bawk nen ka off nghal zat bawk. Min tlawn vel suh, mahse ka sawi hram ang, kum khat chu han inhrawn ve leh ila. A tir lam pawr viau mahse a tawp lam erawh chu a nui pah deuh a, kei erawh a sawi awmzia hre lo zetin ka lo hawi hil leh viau tawh. Eng ti hranin maw Eki ka tih leh chuan a rawn pawr leh viau mai, thinchhe ve hlir hler sia Kan awm dun chuan kan inhau reng a, kan inhlat hian kan inngeih ve deuh, mahse kan inngai ve leh em em thung lawi a, khua a kan haw chang phei chuan kan inkawp chawt zel. Kei min hmuh chuan hmangaih Kimi hmuh inring sa se an ti sual ngai lo ang, chutiang bawkin a ni lamah pawh I thluak lo ve thei sia e, ka rawn let ve lo tawp dawn emaw ni a rawn tih kha kha chuan ka ngaihtuah thui ve deuh a, hriat chhuah zawk ka nei. I ti tak tak em? Duh aiin ka aw ring, ka thunun hman lek lo miau a, mahse a thusawi khan min chhawng em a ni. A dik a nih ngat phei chuan ka mood chhe lutuk pawh hi a zia deuh ang. Min zawt nawn tawh suh, ka nawrh nasat zia chu aw. Nangmah vang hri hre khan Mahse, i tel ve dawn tih ka sawi lo a nia, a rawn ti leh lar lar a, kei erawh ka khek chul tawh. A sawi ang tak takin a nawrh nasat viau pawh ka ring. Ka hlim lutuk chu tih tur ber pawh hre lovin ka phusa kual vel ni tain ka hria. Ka duatpui, ka duat zia che hi thil min rawn hawn lo teh, silver bengbeh ka duh a nia, a rawn ti leh nghal zat zat a, ka hnial lo nasa mai. I va han fel tak, ka bula awm la chu ka ti vang vang a, Tenawm suh la duhsak a rawn ti leh hlar a, kan inbiakna kan tih tawp hnu te pawh chuan ka la nui tha reng tho. Enge ni vur vur, Aumapuia'n room atanga rawn chhuakin a rawn ti ta chiah reng a, ka hmaa thil lo thleng tur ka huphurhna zawng zawng te chu hmangaih Kimi vang chuan a reh fel vek tih theih hial a ni. A Kimtei lo haw ve dawn, ka sawi awmzia chu higher kan kal ho thei dawn tihna phur zet hian ka lo ti lar lar a. Tun bak baka ka thil phal lai a awm lo ang tih tur ang vel ka ni ka mood a fuh lutuk tlat. A nu te leh nutei te chhungkaw tan chuan inring reng a awm leh a ngai dawn a nih chu a rawn tih chuan ngei zet hian ka lo melh nghek a. Choka tui rawn feel pah chuan a la nui vur vur zui. Christmas hmanga in rawn haw dun ringawt thin pawh in hup phurh awm a nia a rawn tih leh chuan ka bula thil awm hmasa ber chu chuh vatin ka tin nghal uai a, a lo indang ve zat bawk. Ka mood a tih chhiat vek hma hian inbual san daih ang. Agnes Lalduhsaki ka nia, a thenin Dus min ti a, A thenin AG min ti bawk, ka rualpuite aiin ka class a hniam hret a, a chhan pawh ka naupan laia ka hrisel that loh vang a ni ber. A Kimtei erawh kum 18 tho ni mah se, keimah vang bawkin class two a bei nawn a, ka tan hian hlu ve deuh mai a nia. Class five atangin Holy Faith Lungleiah kalin class six kan nihin kei Aizawl lamah ka kal ta thung a, Aumapuia vang deuh hian A Kimtei erawh tun thlengin a la kal thung. Tunah Class 12 kan ni dawn a, kan khaw lamah kan awm tam lo bawk nen, ka nu leh pa in tun kum chu sawi lama zir ve turin min duh deuh a, a chhan pawh hmun dangah kan awm san deuh reng a, tun kum bak kan khaw lamah zirna hun a awm tawh bawk si lo va, twelve zawh chuan college a ni mai a, hmun dangah awm tho a ngai dawn a, an bulah tun kum lam chu min thlahlel ve deuh bawk nen kan awm mai a tul kha a nia. Mahse, a Kimtei awm tel ve tur erawh ka lawm. Thian kawm ngheh vak ka nei si lo. Thian chu ka nei del dul ve tho nang hian kawm deuh bik a lo awm ve zel a, tiang deuh hi a ni mai. Ka nu leh pa ten a Kimtei nen kan awm dun tur hria se, Aumapuia sawi ang tak takin an phur ve teh chiam erawh ka ring lo. Kan sual lo a, mahse, kawng engkimah a tha zawng emaw a chhe zawngah pawh kan inthurual thei zel a, min veng hneh bik thin si lo va, kan ti buai ve rap rap thin, mahse, nasa deuh a ni bik lo a nia. Ka nu leh pa hi zep lo chuan la va lai tak an ni ve a, kum 45 atanga sawmnga inkar an ni ve ve. Ka pa hian kan khuaah hardware dawr lian vak lo pangngai tak a nei a, chumi ni lo Eng eng emaw inchhung khur bungrua vel pawh kan kawl nual tho. Kan khua mai bakah kan khaw chheh vel ho bungraw rawn lakna ber a nih vangin kan phui sui viau bawk. Ka nu erawh health worker a ni a, unau pathum chiah kan ni a. Kei leh Rohluzuala, U Mapuia hi leh kan upa ber Roluahpuia, Apuia te kan ni tawp a. Apuia hi Class 12 a pass hnuah zir zawm tawh loin ka pa dawr lamah hian a pui tawp a, keini a naute erawh kan la zir zawm ta zel thung. U Mapuia hi graduate niin chumi zuah eng exam emaw pek tumin coaching te a kal tawp a, a hau tak ve phian bawk. Keipawh class 11 ka nih khan DCA certificate ka nei tawh. Ka pa in a rem lai a tia, kan khaw mite tho Aizawl lama computer zirna hawng te hnenah Kan unauin min kal tir tawp kha a nia, mahse a lo tha zawk daih. Zing chaw kan ei khamah motor ah kan inthiar lut fel a, rin aiin bungrua kan ngah zek bawk. Nimin lamah kan khawmi tho kan cousin te rawn zin pheiin ka pa motor KUV 100 chu an rawn khalh phei a, Sumo a phei ngai lo tur chu a zia viau mai. Aumapuia hian scooty second hand chu a nei ve tho nangin lawng ran tur atan chuan kan peih dun chiah bik lo va, kan inluahna te garage ah kan dah ve daih a, amah hi a phei leh vat dawn tho avangin a ngaihtuahawm lo turah kan ngai ve tawp. A Kimtei chu engtik nge rawn chhoh ve tum? Lunglei lamah a la awm ve ni lawm ni? Kan tlan chhuah hnu lawkah Aumapuian a rawn ti a, nia Kan mak ve na deuh chu school kan chawlh chang pawn kan haw ve zen zen ngai lo. A bik takin kan tum rual te nih loh chuan Christmas bawrah chauh kan haw thin. Vawiinah an zu lam ve dawn tho in ka hria ka tih chuan a nui suk a. Ka nu te tan chuan an lungngaihthlak leh dawn ve. Awmze nei zeta min rawn melh zauh pah a tih chuan ngei zet hian ka lo melh let. Ti ve ziah suh, chutiang kan ni bik lo ka lo ti hlar a, min sawi dan hi kan sual hmel ka ti, kan sual tawp si lo. Sual lo e, mahse nauti a ti leh sup a, ka lo ter leh at tawh. I thin chhe ve reuh sia e, tun kum Christmas te ngaihtuah kir ve ta che. Zan laiah scooty lah in inchhuak ru a, khaw pawnah in lo zu kal thul. Zaikhawm tura chhuak petrol pump ah te in lo zu kal leh daih a, a chang lahin kan picnic e in tia, khawi khawi ram emaw ah in lo va kal chhuak leh ringawt zel bawk a, en loh kar hlekin eng emaw ropui deuh in lo ti hman ziah a, thla khat chhung lek pawhin in hmang thiam thei bik a rawn tih chuan ka nui tawi tak. A sawi a sawi chhuah a ralah chuan tlem chuan kan chim awm ve deuh a nih hmel. Sawipui duh tawh lovin ka ngawi ngalh a, Akimtei nen kan in text zauh zauh a, ani pawh an bazar phawt dawn a nih hmel. Motor dinna remchangah chuan Aumapuia chu din tirin bengbeh zawrhna chu kan melh kual ngial a, kan tlan pelh tawh lam zawk kawiah khan ka hmu a, ka van chho peih lo tak. Mahse peih lo pawh sawi thei ka ni lo. Ka han kal leh vang vang a, silver bengbeh kual lian lem lo tak chu ka la a, a cheina awm ve deuh chu ka la tel ve leh bawk. Motor ka thlen thlak leh a ka thil lei ka hmuh chuan Aumapuia chuan ho a tih hmel viau leh nghal. Kan tlan ta vang vang a, chaw ei sa kal kan ni bawk a, kan motor a la fit tha bawk nen chuan pawh a nuam phian. Kan in lama kan khawsak tlem em avang hian kan motor han chuan ve te hi kha deuh a nia. Thenzawlah thingpui kan in phei a, khua kan hlat tawh vak lo bawk nen kan tlan leh chu kan hmanhmawh tawh teh chiam lo. Dar khat a pel awr chauh a ni bawk a, kan naupan lai thil ho zet zet ka ngaihtuah phei a, mahni chuan ka nui ka nui mai. In marble kan uar lai vel te phei kha chuan a Kimtei hi a thiam ve thei bawk sia, kei erawh tlaw, keini aia naute an khelh pui ngei a, a man apiang a per chhuah kha keiin ka lo chhar nghauh nghauh a, In rubber miss tih vel erawh kha chu kan peih dun leh miah lo thung. Kan inkhualte lem apiangin keini aia nau ho kan kawm ziah a, a chhan pawh Lalnu a nih duh vang leh tirh kual velah te kei erawh Lalfanu lem ka chang ziah thung a. Kawl thei hnah kha pawisa lemah kan han hmang ngei a, khawi am hnah kan lo nasa thei lutuk kha a kawlh vek lo chauh a, a pi te kha an thinrim thei a nia aw. School ban apiangin ruahsur tlaiah tuihawk kan dai haw ngei ngei ziah a, ruahsur lo lahin kawngpuiah kan kein lung kan rap hrual chho a, kawng kha a rang nuai zel mai bakah kan pheikhawk chhuat te kha a va ral duh bik tak. A chang lahin kawng pangngai a haw duh lovin tlang lam atang ten kan han haw kual vel a, a hlat hlat nen khan kan va han peih dun thei tak. Kar loah khawchhung kan lo lut fel der a nia. Ka sana bun ka bih zeuh a, tlai lam dar thum leh a chanve bawr a lo ni der tawh. Kawnah chuan kan dawr kawtah motor chu a lo ti ding deuh dat a, tukverh a ka dah chhuah vat chuan ka pa kan lam pan a dawr atanga a lo chhuak ka va hmu zat bawk. Dawr sir thlang lamah chuan dawr a thawk te ni awm takin pick up ah tile an lo thiar lut mawlh mawlh a, In chau em? Motor bula rawn din pah chuan a rawn ti thum dut a, ka lo nui var var ringawt. Chau em em lo e, in va buai hmel ve, Aumapuia chuan a lo ti vat a. Nia, tlaiah cement a lo thleng leh dawn bawk sia, rod lam nen Apuia pawh khaw thenawmah bungrua dahin a kal daih a, a ti dam leh dap. Patawng tam lem lo, dam thlup hi a ni rauh a, a bulah hi chuan ka pangchang thei viau bawk. I chau awm, kan rualin lo haw ve daih la ka tih chuan a nui hawk hawk a. I nu in a lo nghahhlelh em cheu kha, han chho tlang nghal mai rawh u, keini chu kan la buai em mai tiin ka sam a rawn tuai zeuh a, kan in lam panin kan chhohsan leh ta nghal. Kawn atangin chhim lam zawh chhoin hla vak loah kawng hnuai lamah peng a awm leh zauh a, chu chu kan inkawng. Kan in pawh a lo lang nghal ruai mai. A hma khan kan kalsan hnuah rawng kan hnawih tha an tia, a lo ni tak tak a. Dark brown lampang leh cream a white deuh reuh niin ka hria. Kan tual lam pawh cement in motor kalna lai tur bik an lo zut vek a, a dangah lei a la ni ve tawp mai. Aumapuia chuan horn a pe thla mawlh mawlh a, chim awm ve sia tuala kan din rual chiah in kawngka pui chu a rawn inhawng a, ka nu rawn chhuak nghal hlawl mai. Nui var var in mi rawn pan ta vat a, rang zet in motor atangin ka chhuk ve nghal vat bawk. In tluang em? In chau viau lo maw? tiin mi rawn pan thuai a, nui var var in ka lo kuah nghal chial thung. Chau lem lo, dawrah ka pa kan rawn tlawh chho a, an lo la buai viau zui. U a zawk chuan a lo ti vat a, kan bungrua a hnung lama mi chu kan la thla nghal mawlh mawlh bawk. Nia, bungraw ho tum aiin a lo thleng hma a, tlai lam phei chu kudam lamah nangmah emaw in han kalpui ve peih la, i pa hi a chau ve thei lutuk a, Sintex a lo thleng dawn a ti bawk nen, ka nu chuan a lo ti zui mawlh mawlh a, inchhung lamah ka thawmhnaw ho chu kan dah lut a. Kan in bul vel hi thingkung leh huan thlang lamah a awm dul bawk nen a nuam ka ti. Inchhung lam pawh rawng an lo hnawih thar vek bawk a, a lang thar vuk mai. Kei pawh dawrah ka lo zupui ve ang ka tih chuan min nuih tawi tak duh chauh. Tum khat dawr bungrua chhe tein ka lo ti buai palh tawh a. Khat atang khan ka nu hian khawi a phal tawh vak lo. In inbual duh em? Nge thingpui kan in hmasa dawn? a tih leh chuan Kan inbual tawh, kei chu ka peih tawh lo ka lo ti vat a, choka lamah inzui pheiin thingpui a siam rak rak a, stool ah thuatin ka phone ka phawrh nghal zat. A Kimtei text lo awm ran chu ka hawng nghal zat bawk a. Tlawng an lo thlen tawh thu a lo sawi a, darkar chanve lai a liam tawh, chuti a nih chuan an lo thleng har tawh miah lo vang. Thingpui sa tha ver vawr leh uai uai leh chana, hmarcha, purun sen leh eng eng emaw nena a bawl bawl te ah fiante nen min rawn pek tel chuan ka lo then tha a, ka sam rawn tuai leh thuak pahin ka nu pawh a nui sak a, u erawh ke ka chhawp thung. Kan school hlui lam leh ka thiante chungchang vel ka sawi zui barh barh a, ka nu pawn he lama admission vawiin a last date a nih tawh vangin an lo tih fel vek tawh thu te a lo sawi ve bawk a, a Kimtei chungchang erawh ka la sawi duh lo, surprise ve ni mai. Thingpui ina choka kan thut ho thiap lai chuan Ka duatpui a rawn ti ta lang lang mai le, ka nu in phawk zetin min rawn melh a, keiin tlawn nuih deuha nui pahin ka tlan chhuak ve leh nghal a, kan kawm chhak kawngpuiah chuan an motor chu a lo ding ran a, amah lo chhuak mek bawk, Nute-i kan lam side a thu pawh kawngka ka lang chiah chu a lo phawk ve nasa mai. Min hawsan ru, tan ka awm rih dawn. An motor bul ka thlen chhoh lai chuan a Kimtei chuan a lo ti lang lang a, Nuteiin hahthlak tih hmel zetin a lo melh khai khai bawk a, ka nu te pawh ka bul an rawn thleng chho ve leh vat bawk. Angie, i lo haw ve lawk em ni? Nuteiin min rawn melh pah a dam zeta tih chuan nui rah rah pahin ka nu ka melh a, a kawng dawm meuhin a lo thaw hliai thung. Hetah twelve zawh tir kan tum a, kan chah haw a, vawiin a rawn thleng ve chiah nih hi. Ka nu chuan kan pahniha min melh dun pah chuan a ti hlak hlak a, Nutei chuan rang zetin min rawn melh dun zat a, keini pahnih lah kan lo inkuah leh hlun tawh. Kan hmangaih Kimin helam a rawn kal angenna chhan a nih dawn chiah chu a rawn ti ve hlak a, ka nu nen an han sawi dun hrep a, admission lah an lo ti ve ve tawh sia, Kan school luhna hlui atang lahin kan lo in drop out ve tawh bawk nen min dan duh si dang thei si lo hmel chu an lainat awm tep. In fate kan nih hi sual viau teh suh u, min tluk lo lutuk. A Kimteina tih hlak hnuah chuan kan in lam panin min kuah thla nawk nawk a, ka nu te erawh tih ngaihna hre lovin an nui lui ringawt vel tawhin ka ring. Hmeichhia ah chuan a der dep e an tih mai awm em chu ni bik lo mah ila ka nalh lem lo. A hmeltha mahse a it awm loh tih a sawi zui ka ni ziah a, ka nui mai mai zel. Nalh lo khawp a cher erawh ka ni bik miah lo ania, ka induh khawp ve tho. A Kimtei erawh a squat peih bawk a, a chawlak a tha bawk nen a nalh zaih zaih hle thung. A kawlh a, tu pawh a kawm thei mahse a mil loh tawh te erawh ti ve bawih bawih ngam khawp a, Dawi zep lo a ni thung a, a rilru sual lo zia erawh chu a kawm tam apiangin an hria ang. Awi, ka hahdam sawng sawng mai. Kan inchhung a luh rual rual chuan a ti chiam a, sofa ah chuan a mu thla zui zat. Tete atanga heta khawsa ve deuh thaw a ni bawk a, kan unaunu tluk zetin keini pawn kan ngaina. Chaw ei ve nghal rawh aw Kim, Ka nu chuan a rawn ti lut nghal lang lang a, an bula min ven theih laia awm dun hi chuan an phal lo hran miah lo. Min ngaina tawn a, nu leh pa pahnih kan neih ti hial thei khawp kan ni. Mahse an hlauh ber zawk chu an tel lo a kan lo hawi pir ve zeuh zeuh hi a ni mai a. Tum khat sawi leh lawk ila, meizial kan lo zu ru ve ngei a, an hre leh sia, beng min han suk tir mai a nih kha, a Kim Teiteinah vawi 50 kan su a. Kan inah 50 tho kan su leh a, kan sim chiang asin. Kan la tet tet nen khan engtia nachang hria nge maw kan nih ni? Zanah chaw eikham hnu fe ah ka zuk thla ve leh a, kan in hi inhlat tia sawi tur ni miah lo a ni a. Kan inthlang lam kawi hnihna kawng chhak lamah in lianpui nikum hmasak lawka sak an nei a, in hmun hlui erawh Bangla veng lamah daih a ni thung. Engtik nge school ṭan kha? An sitting room ah thei ei a, TV kan en dun lai chuan a rawn ti leh a, ka mal chungah a lu nghatin chhuat ah ka thu a, a ni erawh a mu leh zawl zawl tawh. Kar leh Thursday niin ka hria, ka lo ti ve niah niah a, min ngaihsak leh tawh ang pawn a awm lo. Uniform pawh ka la nei lo, naktukah zu in teh ila ka tih leh chuan TV lam ngawt chu a melh a, a chalah ka beng thlar erawh a rawn pawr leh viau mai. Kei lah in ka bia a a hriat loh thu ka lo sawi ve leh ngat bawk a, a hnuah kan sawi dun a, a lo phur ve leh viau lawi si. Hmangaih Kim, nula i ni ve tawh, chhuatah te mu zawt zawt suh, mite reu reu an rawn leng ang tih a hlauhawm, kar huau huau bawk suh. Nutei room atanga rawn chhuak pah chuan a rawn ti zui hlak hlak a, tum burin a thu tha ve mai bawk a. Patea erawh ngawi rengin kan piah deuh sofa ah chuan a thu a. Ani hi zawng ngawi renga fiamthu thawh thin kan ti mai zel. A nel thiam tan chuan pa tha leh fiamthu duh deuh a nia, hrawn vak lo tan erawh pa tawngmawh lam te pawh a ang ve ang. Next day. Khawi lai thleng vel ngei duh ang, khup khuh an ti tlangpui a. Kan form chhui tir tu pa ina tih chuan kum khat chauh alawm ka hak dawn khup chung hlek kha awlsam zet hian a lo ti leh pek. Nia kei pawh khup khuh em em chu ka duh bik miah lo. School in ṭan hunah chuan in rawn tifual duh ngei dawn ania khup khuh deuh hi ti mai ru a la ti hram. Tinge pu, khup khuh kher an tia mi? Ka lo ti he haw thung. In zirtirtute hian an rawn sawi lawk tlangpui a, uniform chu khup khuh hram hram tur hmeichhe tan mipa pawh an rap thei te a nih em loh chuan fual luah awm lo an tia lawm a ti sam leh et a. An va han strict hmel reuh, a Kimtei pawn min rawn melh ve zauh zauh mai. Khup chen chiah chiah tho kha kan duh chuti chu a la ti hram a, kei pawh chair nen fual deuh ka duh bik teuh lo mai, Peter ka ang awm em mai. Pu Zai rawn ti sup riah chuan rang zetin kawngka lam kan melh vut hlawm, kawngka ah chuan tlangval sang zet zawt kawngka chung chen dawn khawp hi a lo ding a, a hmel a tak ngal mai, a nel awm lo tih a hriat nghal ngawih ngawih bawk. E, Pu Daniel lo kal rawh, lawk aw mami tiin Min tehna chu a dah thla sawk sawk a, chu pa pui lah chuan min la melh run run zui. A meng rum lutuk chu kan rel emaw tih mai tur vel a ni. Pu Zaia chuan coat a rawn phawrh hlawl a, a grey leh nghal. Chu pa pawh chu rawn lutin a va ban ve vat a, a ha chhin nghal mawlh mawlh bawk. A coat hak zawh darthlalanga a in en vel chu amah aimah chuan nalh ka lo ti ta ve ang, a inhmeh ngawih ngawih bawk. Dik lo lai a la awm em? Pu Zaia chuan vir kual vut vut pahin a ti leh a, inhmeh a ti ve nge a nui sang mai. A tha viau e, engzat tur nge tiin a hlip nghal mawlh mawlh a, Pu Zaia pawh chuan polythene rawn lahin a khung sak leh mawlh mawlh mai. Zahnih sawmnga ni mai, siam that tur a tam lem lo bawk a tiin pawisa chu an inpe zui mawlh mawlh a, a chhuah dawn thleng chuan min melh leh tawh eih lo. Induh tawk ve ngal ngal awm hi ka tia, Kan khua ah ka hriat ngai pawh ka hre lo e a, a Kimtein a rawn ti ta chiah reng a, kei pawn ka lo ngaihtuah ve mek, kha pa ang kha ka la hmu ngai miah lo tak tak bawk. Aw, khawpui lamah in tal rei ve lawm, tak tak a kan khua ah Soil JE thar a nih kha, nikum December thla khan a rawn join a, mahse a rawn inben bel tak erawh February lam daih kha a nia, Pu Zaia chuan a rawn ti ve mai a, min teh zawh hnuah muangchangin kan haw chho leh a, Hmangaih Kimi lah chuan ice cream lei a la ngen zui tlat a, pawisa neih loh ve ve nen kha pa kha a chhe miah lo, ka hual nghal. A Kimtein ice cream liah hliau hliau pah a rawn tih chuan ka melh nghek, JE meuh te chu kan kum nen pawh a inthlau dawn lulai lutuk, a awm lo thei, min melh vak suh. I tan alawm ka hual a la ti tak deuh deuh a, kei erawh ka lo nur nang nang tawh. Ngaihzawng ah deuh pakhat chiah ka la nei. Kei ai mahin a Kimtein a la hlimpui zawk, a mawl buang buang lutuk kha ka then tawp a, thla hnih chhung min la tihbuai chiam hnuah a reh ve ta chauh kha a nia. Thu lawi lo zet zet hi sawi suh, i nu sawi ang tak takin i kim lo deuh a ni lo maw? Nui chunga tih leh tlan ka rual a, ka hming puma ring zeta min rawn koh hrawk rualin lungchharin min rawn um ve nghal a, a va naupan chhiat thei tak. Inchhuai nawk nawk chunga kan ina kan luh leh chuan kan sitting room a lo thu te kan hmuh chuan kan ding dun chat. Eng in rawn tih dawn? Kei aiin a Kimtei chuan a lo ti hmasa leh thawr a. Nia, hetah an rawn lang thut hi a mak ve bawk em a ni, kum thum zet kan inhmu tawh lo hial ta ve ang. Hmangaih Kim misual nu, kan lo haw ve ti hlar pahin Feli a rawn ding a, Atei pawh a rawn tho chhuak ve nghal zat a, an nui dun sang mai sia. A hnua thu chiang an han sawi erawh chuan kan ri zui hlut mai. Atei leh Feli te nen hian childhood friend chu kan ni ve tho nangin. Lehkha zirin an chhuak bo hma bik a, an lo haw khat bawk. Inbe ve zeuh zeuh mah ila, kan inpawh dan erawh tlemin a pawn lang tawh a, mahse hei he lamah rawn kal ve an tum takah chuan kan nasa leh khawp ang. Sunday. Sunday a nih tawh a, chawhnu lam len ngei ngei tura ruat ang tawp chi kha kan nia, Baptist nih bawk nen chawhnu lam len hi chu kan inrem bik, chhungten motor hman phal bik hek lo le, kein kan kal chawng chawng a, kawnah dawr lian inhawngah eitur lei kawi teuhin tlang lamah kan inzui chho leh ral ral a, ho deuh deuh sawi tur an hre tam sia, kan then reng mai a ni. Khawthlirna awmna tlanga tanki thar an siam mek, tui an la dah loh, an peih vek tawh si, chungah chuan kan thu dal a. Kan piah lawka far kungin a lo tihlim ve bawk nen, khua chu a lang chiang hle bawk. A boruak nen a nuam thlawt, Sunday a ni bawk nen, motor thawm bengchheng hriat tur avanga a khat tawka biak indar ri leh a hnu deuha khuang ri leh dum dum te Hriat tur a awm deuh nual tih mai loh chu leng ve dangte thawm nen bak hriat tur a vang hle bawk. Higher zawhah college kal ho tawh ang u aw, Felina rawn tih chuan nia inte kan luah ho anga phur hmel zetin Atei chuan a rawn ti nghal zat. Sawi chu awlsam, ka nu hmel mitthla rawh u, a Kimteina rawn tih ve thung chuan kan nui ri hak mai. Kan nu leh pa te hian Kan rilru puitlin loh zia keini ai daihin an hria a, min hau min hau pawh hi a awm lo hran miah lo. Tih dan awm ve zel mai alawm, Felin a lo ti ve le. Nia, a nu cheng man ber a ni miau a, a duh chuan kawng a dap hneh leh dawn lutuk tih lah chu kan hre ve vek sia. Ehe, khu khu in khu an luah elaw? tia Ateina kawhna lam chu kan hawi nghal thap, kan meng deuh awk hlawm a. Kan awmna tlang thlang chiah a tlang mual ve deuh tho, in mal ding a ni a, a bul vel a la awl viau nangin a pang velah thingpui kung a awm nual bawk. Kan khuaah chuan in ding hmasa pawl a ni a, a rei tawh ang aiin an thing hman a tha nge ni, a la rawpin a la chhe lo hle a, a neituten an ti hnum tha peih bawk a, a la tha fu in ka hria. Mahse a neitute kha an pem daih sia, tunge maw luah ni? A chhung ka hmu chak reuh, a hlui tawh sia, hmanlai in sak a sak a ni dawn sia, a dangdai reuh fu ang ka lo ti ve vat a. Anni pawn an lo ti ve thliar thliar tho. In lam ena kan titi melh melh lai chuan kawngka pui chu a rawn inhawng a, tlangval sang zet kekawr bul chauh ha hi a rawn chhuak ta mai. Ehe! Kan awih rual thawt laiin a Kimteiin a lo ti leh bik a, kan melh thap bawk. Khu khu, Dusi tana ka hual a nih khu, Pu Daniel-a. Phur zet hian a la rawn ti tak deuh deuh. Kha pa bawk kha maw lo ni? Rum zeta ka va melh lai chuan kan thiante pahnih lah chuan hriat chak hmel zet chuan an lo zawt nghal zat zat a. Vawi khat chauh kan la inhmu a, engvanga sawi zui reng nge maw nih reuh ni? Pu Teitia tlangval a la niang, a la chhiat hmel miah lo. A hmel pawh ral atang mah ni se, a chhe miah lo tih ka hrethiam. Felin mit ko min rawn san khum zeuh zeuh a a rawn tih chuan na zetin a darah ka beng dawt a. Ringawt a che u, vawikhat bak kan la inhmu lo, hmangaih Kimi hian a star zawk a nih kha ka lo ti hlar a. Anni ho erawh chuan A ni lo ang, nangmah niang tih melh ang tak hian nui rah rahin min melh hlawm a, ngeiawm hlawm lutuk mai. Kan leng haw te chu kha pa kha min chhaih zui reng vang nge mawni ka ngaihtuah leh vung vung zel, ninawm reuh hian. Bakah a upa lutuk, a lo berah kum sawm chuangin kan inthlau dawn sa, engvanga min chhaih tlat nge maw an nih ni? A hrim hrimin ngaihzawng te pawh a nei ve awm reng sia, Ka ning, ka lo inngaihbel phah ve leh ringawt hi. First day, First day ah pawh form kan ha nghal thap a, lehkhabu kan la ak vek bawk zui. Junior ho pawh inthlahrun hmel zetin an lo awm khawm laih a, keini erawh twelve tur ni ve tho mah ila kan newcomer ve tho sia, kan room tura min kawh hmuh ah bag kan va dah ve tawp hnu chuan pawnah kan ding mawl ve tawp mai. Kamis ban tluan kher a nia, a lum si. Feli chuan a ti hlak hlak a, kamis ban tluan mai pawh a ni nang, sam kan chawn chhap a, a dum vek hman an ti kher bawk a, makeup hmang ve deuh an awm nual nangin keini ho erawh lip gloss bak kan hmang lo. A Kimtei pawh tawng haihchham lo tih takah biak theih a mual mual chu a nei leh theuh tawh. Rei vak loah dar a rawn ri a, building hmaah chuan kan in line ta thap mai. Kan vai chuan za dawn kan ni ve ang. Hmeichhe invawng fel fai zet leh induh tawk ve tak tih hriat nghal ngawih ngawih chu office lam atang chuan a rawn chhuk a. Palian puiin a hnungah a rawn zui a, a hnungah teacher dang parukin an rawn zui bawk. Stanadis, Palian puiin a rawn tih chuan rang zetin kan ding tha nghal vat. Attention! A aw ring tha phian leh nghal, vai a ang lek lek tep bawk a. Good morning students! Hmeichhia rawn kal hmasa berin a tih takah chuan kan lo wish let rual dual a, teacher ho chu ding thapin min melh vang hlawm mai. HHSS ah student thar te kan lo lawm a che u. Dan awm sa admission in lak a nih angin in nu leh pa te paper in kan rawn thawn vek a, in lo hmuh ngei pawh kan ring. First day chauh ni mah se checking kan nei dawn tho a, bul tan that chu a za ve zo tluk a ni an tih ang khan in lehkha zirna leh he school naupang in nih chhung chuan in nunah kan hmu duh ngei bawk ang a ti dap dap a, sar zawk kha a mitmei zauh a, chumi rual chiah chuan Right above turn a rawn ti leh nghut a, kan inher rual thap hlawm mai. Sam chawn sang ho an beng chung hlek che che chauh ah an chawn tir vek a, kut tin sei ho ko chhuakin nail cutter in an hleh tir nghal vek bawk. Makeup hmang ho lah chu an han hre thei khawp a, an hmai an phih ta sap sap mai. Hmangaih Kimi bawk kut tin sei zingah a lo tel ve leh a. A chhuah ve tak hnu hnu kha kei erawh ka nu thusawi zawma rules and regulation ka lo chhiar kha ka ti fuh leh bik khawp mai. Tiffin atan eng pawh pai kan phal a, u chuak erawh a in tih kan beisei lem lo. Kei hi in principal tur Vanlaldinpuii Miss Dini ka ni a, midang ho erawh in class ah an rawn kal hunah introduction te in la nei zawk dawn nia a tih leh lai chuan an koh chhuah ho pawh chu An rawn in line zawm leh ta sap sap a. Let's pray, Sarina tih sup rual chuan kut an suih nghal sap sap a, keini pawn kan suih ve zat bawk. Lord's Prayer kan sawi rual chhap chhap a, kan room lamah kan kal ta bawk. 11 ho erawh room pakhatah an dah khawm rih thung. Kan subject lak a Kimtei nena in ang a, Atei leh Feli Section A lamah Pol Science leh History-ah an awm thung a, keini Section B niin Economics leh Geo kan kawp. Tan thu an awm lo ami? A Kimteina zawh chuan a awm loh thuin an lo sawi vat a, a hmasa berah kan pahnihin kan thu ve ran mai. Mahse kum te liam hnuah class khata thut leh te pawh a nuam ve reng reng alawm. Rei vak lo hnuah class ah tlangval sang pangai ve tak, ngo pangai tak a rawn lut a, kan lo ding nghal vat. Sa Remtluanga niin Geo teacher a ni a, a fel phian mai. School thar ka ninna ber introduction kan han pe zat zat a, class tin a ngai bawk nen ka ning tlat. Kan class chu a pumpuiin 30 bawr vel kan ni a, section E lam erawh 25 an ni awm e, junior ho erawh an tam phian thung. Bandar a rik chuan tumah haw lo a in line leh tur an tih vangin kan in line leh thap a, kan sar palian pui a bawk kha a rawn chhuak leh a, naktuk lam cleanliness day emawni hman tur a nih vangin kan school pawh hnatlang a a huho a kal ve turin min rawn ti a, hnathawh thawmhnaw nen kawnah innghahkhawm tur a ni awm e. Enge an Inchhung ka luh rualin ka nu chuan a lo ti var a, a nuam, mahse rin aiin an strict hmel ka tih chuan min nuih zui var var ringawt. Kum tin cent percent an pass vek ziah a, a tam ber first an ni a, distinction an nei ngei ngei bawk, third an awm ngai mang lo thung, second hi an awm leh hlek thin a, first an tam ber zel a lo ti ve leh mai a, an chang bawk a, a awm reng mai, kan zirtirtute kha an ti mai mai lo tlat a ni. Naktukah kan hnatlang dawn a, khawtlang huap te a tia sar khan ka tih chuan lehkha khawtlang hruaitute lam atanga an dawn thu leh in tin atanga mi pakhat theuh a ngaih thu te a rawn sawi a, Aumapuia hman ber a, kan chhungkaw aiawhin kal mai se, Apa leh Apuia chu an buai thei em a, dawr lam nen. Nu, kan sar te strict zia chu min kun tir a, kan pawn fen kaiza aia sang over ho chu an tihfual tir leh vek, mipa ho pawh an check vek tiin vawiin lama kan awm dan ho chu ka sawi niah niah a, buhthlei mawlh mawlhin a lo ngaithla ve kar a, kei lah uniform pawh thlak hman lek loin a bulah chuan thu in ka sawi tui leh ang reng. Next day, lukhum te kha khum la, Ni a sa thei sia tunlai chu i lu te na ang ka pa chuan chu ei laiin a ti ve mawlh mawlh a, min ngaihtuah ve ania te ber tih takah refreshment a awm dawn an tia tiffin pai a ngai dawn lo aniang a ka tih chuan ka nu chuan a lo sawi zawm vat a. Khawtlangin faina lam kan ngaihtuah nasa bawk a, tunlai chu inelna ang reng deuhin in leh a vel pawh a fai uar uar hlawm mai. Hetiang hi a khaw mite tan pawh a nuam a, ran an khuahkhirh bawk nen khawtlang pawh hmuh a nuam tawh tak zet. Inrinniah tih tur in nei em? Apuia'n min rawn melh pah a tih chuan ina awm bak tih tur vak kan neih awm ka hre lo va, ka lu chu ka lo thing vat. Ani chuan cement khu, khu, Pa Zathanga te in kawtah khuan zu thiar ula, inhlawhin in duh em? I thiante sawm la a rawn tih chuan ka lo rem ti nasa mai. Mahse, engin nge kan thiar anga? Motor kan khalh thiam ve bawk si lo. Mahse, engin nge kan thiar anga? ka tih chuan Chhela a awm alawm, in nawr chawk chawk anga, bag 20 vel a nia nga, sangkhat in hlawh dawn nia a rawn tih chuan phur tak hi ka ni ringawt. Chutiang lek lek kan nawr theih hi ka ring khawp a, ka nu erawh chuan kan intih palh leh mawlh chu a lo hlau a, a phal teh chiam lo. Mahse ka pa leh Apuia'n an phal miau a, a sawi buai ta lem lo. A lum lutuk, a lum lutuk, a kha tawkin kan intih chhuak sek a, ni e a lum ve bawk em a ni. Kan awmkhawmna lai lah chu ni a la kang tha em em zui a, khawtlang huap a ni bawk a, kan tam khawp mai. School hrang hrang nen, chhung tinah pakhat nen, kan khawtlang hi in sangkhat bawr vel kan ni ve tawh bawk nen, kan tam viau pawh chu a awm lo hran lo. Khawtlang hruaituten eng eng emaw an sawi leh nual a, hnathawk turin min then hrang a, kan school kawng lam thlang lamah keini kan ni bawk a, garbage bag nen, chemkawm nen kan inzui chho ve dual dual mai. Kha khalai mi pali te kha hetah rawn kal teh u, Sarem Tluanga'n a lo tihna lam chu kan hawi vat a, kan lam a lo hawi reng chu niin rang zetin kan pan ve nghal, cement ip min lo pein bawlhhlawh ho Thliar turin min lo ruat hi a lo nia tlat mai a. Dus! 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 Rawn tih ruai pahin bawlhhlawh zu paih zo Lalfeli te pahnih chu an lo au chho ruai a, chiam chiam zel a. Hawi let nghal lo la, i bialpa hual kan hnungah khuan a lo kal ve a nia. Min rawn hnaih chilh nghal rawk rawk pah a an rawn tih rual chuan min rawn hnaih lutuk bawk nen inring hman lo lekin ka la thu hnawk zui. Khawi tih leh hmangaih Kimi hawi rual a, chumi rual chiahin a hmaiah Artein a rawn nam nawk a, a teh chiam chiam hian, A ho a ho, ka hual pawh ni lo, hmangaih Kimi hian a duh nih kha nei vek rawh u ka lo ti hlar a, nge maw min chhaih sek hlawm le? Ngawi tawt rawh, khu ai chhai hmu tawh lo ang, ka phal lai hian nei mai mai rawh. A ta ang hrim chuan hmangaih Kimi chuan a la rawn ti zui ve tak hian a. Ka duh nghawng nghawng lo, ka lo tih hlar chuan an nui chiam chiam a, mawl hlawm nasa si. Kei erawh ka tum bur tawh, hawi pawh ka hawi ve peih lo. Ka duh ka ti pawh ni lo, nge min chhaih ve reng ringawt ni? Hmangaih Kim, nui chiam lo khan min rawn zawn pui hle hle rawh. An la nuih reng avang chuan ka ti hlar a, nui tha chungin min rawn zawn pui ta hram. Heta loin paih, bawlhhlawh kan paih laia rawn ti nghuttu lam chu rang zet hian kan hawi rual nghal thawt. Hmun tinah eng nge awm reng a hepa hi? Hmangaih Kimila chuan min la rawn signal vel nasa mai. Sir ten an tia ka lo ti ve nghat a, a sawi dan vel kha in la thu hmel si, thu tak tak pha si lo a nih duh hmel. Hetah chuan paih tawh loh tur a thlang khu kawng a nia, chu mai bakah helai chu a langsar lutuk a rawn ti hmuk hmuk a, a thinrim nghal ringawt emaw ni? Blue jeans da lam deuh hahin body fit t-shirt dum a ha leh tawp a, chumi chungah kamis ha leh tawpin a chilh phui lo thung, cap dum a khum ran bawk. Keimahni thu a paih kan ni lo ka tih chu Sir ten min paih tir alawm, Sir te hrilh la an thu thu. Nin hmel zet a ka lo tih leh chuan chiang zet hian min rawn melh run a, a melhna hrep leh nghal. Ka zam ringawt emaw ni, a mitah tak melh nuam ka ti miah lo chu thil mak tak a ni. A nih chu ti hmukin a inher nghat a, a kal nal nal. A pen zau bawk a, kan sarte awmna lam chu a thleng har lo. Eng emaw a va sawipui ni awm tak a ni, an inbe nghal mawlh mawlh a. Keini pawh kan thawh lai thaw zawm turin kan kal ve nghal zat bawk. A mitmengah khan a rawp hmel che. Hmangaih Kimina rawn tih rual rual chuan a hnung zangah ka beng thlawp a, he nu em em hi a na lal duhsak khawlum nen thlan nen a thip zui vawng vawng a nia a rawn ti hlar a, a awm dan en chuan ka lo beng na deuh mah mah tih ka hrethiam zui a, a nuam lo chu ka ti ve deuh. Kan han intlawn zui leh nghawng nghawng kha. Chawl ang u aw, kan zo thawkhat viau e, Sir Palianpuia khan a lo ti lauh lauh a, a hming kha Dawnga ni ta in ka hria. Kan school thlang lawk kawngpui an lehlam lehlamah chuan a rem dan danin kan thu darh nuai a, helam veng ho nen kan tam ve viau bawk. Kan awmna lai chu a hlim lai a ni bawk a, veng sang lai thli tamna lai a ni bawk a, a nuam reuh phian mai. Lelruat Feli te thian ho kha hetah rawn phei teh u, Sir Remtluanga bawk ina rawn tih leh chuan kan ne ru nasa mai. Ruat Feli hmelhriat nei that man kan hlep a nih hi ti hlakin Ate in a mawngah a ben sak zauh a, chuvang a nih chiah chu min lo koh min lo koh bik. Hrim hrimin a bula ding run pa vang sawn ka kal peih lo asin le, ren run mai. Ka thiante ho ve lah hi an insum zawh lo leh na chuan ka chan tur chu ninawm kal lo theih si lo. Enge sir? Feli chuan kan thlen phei rualin a ti nghal zat a, an hnungah kan lo ding ve zat bawk. Refreshment tur zu lam a ngai a, hei nangni ho leh Sir Daniel-a te nen hian zu kal lawk rawh u. A rawn tih chuan hmangaih Kimi te ho chuan min rawn signal zauh zauh hlawm a nih chu. Ka inhum ruh teuh ringawt. Sir te pahnih lah chuan min melh kur bawk sia, an hriatthiam ve te pawh a hlauhawm zawk alawm le. Kan kal thei nghal em? A rawn tih thum dut chuan an lo bu sap sap a, kei chuan melh pawh ka melh peih lo. A hmel chhe miah lo mahse tia min chhaih reng hian ka ngei phah daih, nuam pawh ka ti lo. A kal vut chu kan zui ve nghal dam dam a, kan piah deuh kan volleyball khelhna mualah chuan motor a lo hung reng chu niin.